Intermediate Department ZIRLAI somni pangana Ireneus-a Richard Wambranta Chanchin in shato ngayem MIZORAM po alawkal to a damlai martar ṭhin an vuah nghe Romania ram communist in an optirin pastor le pui thiamte an Kohhmuh communist zirtîr na le Christian sa kho in milna an soya pastor le pui thiam tam takin an pompui thei tamaya Richard Wambranta chu anupuin Isua maya chilan chak zozai te hi issue faidon lom ni.A anin chutia ka ti chuan pasali nei nang ati.A anupui chuan pasal doi zep nei ai chuan mei thai po ka du zok ati.A Reverend Richard Wambranta chu aloding chuaka communist zirtîr na thatlo zia chu asoi ta piap maya nasatakin antiduda zui tareng ani voina hian Kohhran chunga har satna rindan diklo Hruaitu le tai mataka Ireneus-an ado thu kan zirdon ani Ireneus-a hi Grik mi ani.A AD somthum vel khan Asia Minor tuna chuan Turkey ram ani.A chuda chuan alo pianga anu le pa chu Grik mi anni naupan laiin Smurna kho bishop ropui Polycarp-a zirtîr hman nghe Polycarp-a hi Isua zirtîrte nena in humhalh damrei berani Ireneus-a chuan goal France ram chimlama Chanchin Tha athoka evangelist thattakani.A chumi hnu chuan Leo kho bishop ani Lehkha a Chhiar zau hle.A Rom ramte goal ramte Asia ram Kohhran Hruaitu te a shehloma heng rama Kohhran Hruaitu te in shiat po na thaber le zirtîr na diklovin Kohhran a chim buai po in kongdik Kohhmuh tu ber chu Ireneus-a ani AD zasomsari pasari.A France ram chimlam Leo le Vian khua te Christian anti duda ma in Rom Bishop Eleutherus-a hnena tir ani.A chumi awang chuan ti duda na.A thi apum pelani Ireneus-a chu naupang baptisma zirtîr hi Isua zirtîrte chindan ve reng ani ti aziak le soihma saber tu ani Isua zirtîr zohana ti dan zuya in chalin khochak Kohhran tamber chuan zudate Chhiar dan Chanchin Tha ni som pali tlaya chonghei an topa Easter kut chu Hruaitu in an hmanga khotlang Kohhran te chuan ni som pasari hnu.A Sunday an hmang thunga a thenin chaw an ngei laiin a thenin ruai an thea a fel lo hle mai Smurna kho bishop Polycarp-a chuan he thu hi Rom Bishop Eleutherus-a AD zasom nga pangana a soifel pui alotum to a ma se an hlo chama AD zasom kwa panga a Rom Bishop Victoran khothlang Kohhran Easter kut ser hun chu zom vek tur ti in thupek a chhuah tamaya thupek zom du lo Asia ram bishop te chu a hnot chhuaka Ireneus-a chuan poiti tak le Hruaitu takin Rom Bishop chu na takin Lehkha athona he thil hian Kohhran in pum khatna ati chiat atul lo ati ani zirtîr na diklo thedar tu te an lo chhuaka pathian thu an soidalin sa khodang zirtîr na nen an chaw fin vela chutiang zinga langsar zwal chu gnostic ho anni Ireneus-a chuan gnostic le montanist ho zirtîr na Kohhran chokbuai em tu donan AD zasom sari pasari le AD zasom kwa inkara le khabro pui tak panga rindan diklo dona ti thu aziaka Grik chongin aziaka Latin chongin an letlinga kumzobi pahni na.A thuziak poimo le pui ber zinga atel pha kani athuziak chuan gnostic ho zirtîr na a hne.A tun thlenga kan von zui Kohhran thuvon tobul hi ani kumsang khazakwa somli panga.A Egypt rama nak hamadi hmuna gnostic library an hmu chua Ireneus-a lekha ziak te chu adik nge ani ti shiat ani hnu phei chuan ama ngai san na azwal hle ani athi thu hi mi ti bak shiat tur awang hle.A Emperor Severus-a rorel laia ti du da na.A Leo khua AD zani vel khan martarin athi ti ani.A rin na hum turo pui le Hruaitu ani thuvon peterathon ni bung ni changkwa lalpa chuan ama ngai saktu te chu ṭhem na ata chan chhuah dan le fel lo te chu rorel ni atan chuan shem chunga khek dan a sia